ngai thatu te chibai le vek ule tunchuma chuan kumsang ni som paruka Indonesia a tual thana rap thlak takha a chip chiar zokin I han en hole don te ang Indonesia ram hi khowela thlarka ram zau berni in equatora omboka aram ria hian thlarkar sing khat sang sari zet omin aram hun pui Jakarta phei chuan mi maktadua somvel chengin khopui lian takani a helai mun hi Indonesia ram ta na sumhnar lian tak tleng bokin zenvei wa khotlo a hlo hle a zanlama ti po khopui chu alonin inti hlimna chi sang sang atam emema amai ro chu atlo tu ten ha hi pin anomna anwa chen tho soima se mi tam tak tan chuan anin le lo an chena ani ve tlat thong chutiang chuan mirna salini po he khopuya ami cheng da jeng mi ni in kumsang kha zakwa somriat pariat march ni somthum khan a phir pui a unaw nu sendi nen an lo pianga an unaw chu pangai taka seilian donin an panlai nun te chu hlim taka mang chhowin anin kom ngai hle a tleirol an lo ni chho chuan mirna e chu designing lama tui chhowin a eizon na kong sel nan po amang tangkai vewa chu mai ni lovin maso na konga po rem chang thatak muzelin ramdanga zerna chhunzom te po aril rok ta hiala aril ruwa chuan Australia ram chu langlian ta berin heti la hian Australia ram chu alarin a hming po a choi nung thale boka atopa Australia rama chuan azrna chhunzom tora kaltange nge in aram khopui ber Sydney mun moi taka chuan omhun remin nuam po ati chhautan viawa a khom dan de chu anuam tok che abok nen han hoi kwal vela han vei thoven nan chuan do thu sam ani ome ti chuan kumsang ni pasari khan mirna e chu Sydney a Billy Blue Design College wa nei thla takina inziak lut ve thei ta hlawa ramdanga changa avazer ani awang chuan Indonesia atanga kalve te chu zong thinin reilo te a ramdang zirlai ti nen po inkom ngei watin thian engemaw zat nei ve ta a chungzinga akom ngei zwal te chu henibani Aris Marco ile Jessica Ongzoi tini in anni tinin hian anin zui chot ani ber henghun lai hian Sydney khopui zan borak po chu athiangin inti hlimna tur chi sang sang atamba ka tuipui kam de chu alun thei hle a chuta chuan an chen ho po chuan zan borak chu wachenin hlim takin anin kom ho thina amai ro chu hunte kal zelin kumli alo herliam le me chuan an zerna chu an lo zo ta der maya anrin angein an chen ho pali chu an thil tum ti hlo tling tura mun san cheu pan tangalin Jessica chu Sydney ala omin acheng zuya mirna e hani le arifiti ero an chenaram Indonesia an hole ta ani kumsang ni som pali alo in her chwale chuan mirna e chuan Sydney kalzai rel in heta hian thilpui mo veu ti tura kallem lavin a thian ti nena an nun hlui chui ker tur le a graduate chwana college lo le tura kalmei chau ani thung awale le chon Jessica nen in muin anin kom le chata ma se kum alo ve zel hnuwa mishing te hi in thlak rengin a thazong emo a chhezong emo a in thlak na hmu tur chu a om ngei ngei thin an lo ti ang chein Jessica po chu alo in thlak chiangin mirnai nen chuan anin mil talo hle maya restaurant pakhata cholin an pahni chuan an ti dun ren rona ma se an ti chu in hnialna chuakin an ngai dan chu ein mu thei ta reng lawa heta hian mirnai chon Jessica hnena abial pa chu adu puilo tho shilin kalsan turin ashila amai ro chu Jessica chon mirnai chu huat phata dein an thil ei lai chon tho chuakin mirnai chu akalsan tak me mai chumi hnu le zela po Jessica le mirnai ti in kar chon chiat lampan da zelin atopa phei chon in shelo ang me in an om ta hlau zok ani ti chuan mirnai chu Indonesia let le in anun pa ngai chu awa chhun som le a amai ro chu Sydney lama ve thung chuan Jessica chu anung chok ani ta ber mai kum aliam ne sel nuwa phei chuan Jessica chu damlo ta rengin depression na satakin tlak bok chhawin damdo in chu atlo jing hle a chu mai na lovin kumsang ni som panga khan voi engemaw zat in ti hlum alo tum to bok ani oma chumi kumvek chuan zungol ve tanin a thian de chuan an dan zolo thule kar khat top te abo thin thu an soi nge tin Jessica chu ahma a ahlim mel le anung changhar takha motora om to lo tial tiala he mai ba ka lungai na khora atla thok to hle ti po hria theini in August ni somni patni kumsang ni som panga khan Jessica zu chak na chu azwal ta vak maya
chuta chuan zingdar hnih le mini som hnih alo riek meu chuan zu chu a roina sata hle a amai ro chu chuti chung chuan chak tak maya Marian Street a kar khal zel zein tlan muan renga tomtak lawa chuan building pakhat awasu tapop maya heta hian vane thla takin anuna chan lo hlovin anak ro pahnih tliakin a oma hliam na tak ator baka cheng tam tak a choi boka ma se hemi no hian Jessica chu damlam panzelin vane thla takin asot nursing home building ami te chuan hliam an tor lo hlo alo ni a amai ro chu aril ru hrisel na tlak chhia to zia chu a then ne rwal te chuan an hei lo chiang hle ani ti chuan a che swal atanga thlali hnu December ni khata chuan a hna atangin an ban zoya heti lai hian Tiberi Blue Design College sa zirlai ni mek chungin Jessica chu Southwest Ambulance tan graphic designer ani a hetia an bana chan tak ero hi chu hriat ni lo ma se a omang chu rin thei mai ani thung chuti lai mekin Indonesia ve thung chuan thil chu adang lambikin mirnai non chu Jessica lungai tak non nen chuan ain anglo hle maya a selen narama akir le hnu chuan abialpa ari fanian anin lei chena chu aya thuk zok a siamin November tha kumsa ni som panga Jessica che sola changa kar hni liam vela chuan mirnai le ari fate chu ani nei ta nge a heta ani nei na hmun hi bali ani in apui hle maya chenle rwal tam takin ani nei na chu ron chimin an lompui em veka amai ro chu chung zong zong zinga chuan Jessica chu atel velo tlat mai le a thian thaber ni thinina ani nei na a asom velo chu Jessica chuan alana in amma a mirna in ati za ship awang khan athin alarim reng baka athil she athar chuan athin jim abil cha hle a he mai ni lavin chuti maya ol sama mirna in a theingil the chu makati in angai to na sat pole athin jim na azol emoti mai turani a tin Jessica tan chuan thil engpo kaltwang hle the lavin depression anei baka enkol ngai na oma chumai baka a thian ti po hlo deuh vekin a car accident pui baka anna po achan hial ani si chung zong zong chu aril ru le athin lung chuan atwar zo to lo ani ber amai ro chu chung a boina te chu hwai taka ma chon ta lo chuan Australia chhosanin Indonesia kirle ta a thian pakhat ne na atix message atang phei chuan police chunga athin rim zia soin a poisa an chu sakna sak thole an du am zia soina sa hle a ma se apian na le a seilen narama akirle ta chu thoveng sota insha in mirna I chu mole adu tatlat mai ani neina som velo ma se rimchang siamin kumsang ni som panga kumtob lama Jessica chuan a thian lui motorian Jakarta chu apanta a chuta chuan mirna chu wa bia in coffee in puya na wa soma ma se mirna chuan ama chawa Jessica mo chu a sheve deuh nen a pasal arifa thuron angin a thian dang te nena wa mo chu atum veta aloni ti chuan mirna chuan an thian hlui ve tho hani chu somin an pathum chuan January ni rok tlai dar nga a coffee dor lun ve taka in mu chu an rem ti hlom ta a heta hian anin mu khom ma sak thin anglo takin Jessica chuan an thian ho in tur chu lo le sak vek atum thu aron shil le a ma se mirnai le hani ti chuan angai lo tho shilin an thlen nuwa an le ve mai tur thu in an lo chang thung amai ro chu Jessica chu changlui tlatin an pahni laka thupa choina na rem ti tora angina wangin anni po chuan an rem ti ve ta mai bok ani chumini alo thlen chuan Jessica chu anin hmu na tora an soi coffee dora darkar ni malam khan alo lu to a he coffee dor hi Olivia ti ni in achang kang ve ang reng hle a dor CCTV atang chuan Jessica lut lai chu a hmu thei nge ma se a thut fel nu minute ni nu vela thole en a hoi kwala chumi nuwa dor chu chosan le ta photin mini somli aral nu vela chuan lo liat le in shopping bag pathum a khai luta chung bag ta chu Bath Body Works dor mini in bag tina chuan sabun toya om veka hemi nu hian Jessica chu dor chunga chuan te kwal vel ta mai mai in ril hel om tur dewin ceiling vel te chu amel le zuk zuk thina ti chuan darli le mini som panga a thian te ron thlen ma mini somli panga ala om tia Jessica chuan in tur cha in Vietnamese coffee bot pakhat mirnai ta na cha a amale hani tan ero cocktail pahni a cha thung heta tang hian Jessica che zia chu arin helom ta hle maya heta hian a thian te ron thlen ma mini somli panga la oma an in tur alo cha fel vek mai te chu amak ang reng hle ome an no mini somli panga la oma chon Jessica chuan a shopping bag pathum te kha dokana da tlar diatin
engemaw dan nan ada ang hle a tin chung be kho phena chuan engthil tak nge ati hriat harin CCTV po ina a hmu phak lo na chin ani ve box si a amai ro chu chiang lo de window kana in tur vel a khoi son chu a hmu thei thung ani ti chuan tlaidar nga le mini som paruk alo rik chuan mirnai le hani te chu Olivia Dora chuan ron thleng ve to in Jessica chu anwa hmu vele alam an ron pana chuta chuan in kwate te in Jessica chuan alo lom thiam hle a an thutna tura an thut fel no minute rei lo de a mirnai chuan a Vietnamese coffee chu a in ngal maya ma se second ni loka mirnai chu chi boi ta thutin do kana lekha de chu la in a in zap ta vak vak maya chumi pa chuan a khuna sa in a thil in ani arin tho asoya chuti lai chuan hani le Jessica te chuan an thil in lai chu cho san ngalin an boi pui ngal thoi thoya amai ro chu mirnai chuan a thil in atanga minute khat po aral ma in anuna achan ngal chu ani tamai si thil om dan chu hani chuan a hre thiam lo hle maya amak mai ani to lo arap thlak tak zeta an bula an thok te le mirnai bula om te chuan ron ngai ven ve ngalin soi har an han tuma ma se engma om zia ane si lo hani le Jessica te chuan an thianu thimek chu ti ngaina an thilawin angaina an thilo tak zeta amai ro chu het tang che hian Jessica che zia chu danglam ta thutin thok le khata dor nei tu te chu apu ta ringot mai mirnai in tora engi moni telnia chho chalta borborin chu vele dor nei tu te chu ron chhokin mirnai thil in lai chu la in anda thangal wata ye chuan mirnai chu damdo in nai bera shwai ngal ni in kilometer khatvel chau ni ma se an phura tanga minute nga nowa mirnai chu van doi thla takin a chatla fel ta der maya heti lai mekin a pasal arifa chu a thei angarangin anupui ke anga chuan awa omboka amai ro chu awa thlen me chuan alo kal san to si anuna a hmangai bir mirnai chuan ani nei atanga kar hni veleka chatuan ram apan santa ani kamini mirnai thi ni khan Olivia Dor chuan Vietnamese coffee vodka somlai siamin chung an siam zinga chuan mirnai ta chau khan har satna a thlen ani a hei wang hian coffee dor nei tupa ina mirnai thil in aloda that kha police chuan enfia sakin forensic ne na an thon ta a heta hian ni thum hnuwa an ni chuan coffee a cyanide tur che khat an hu chuak ta tlat mai hei mai baka police chuan mirna in har satna to hnuwa Jessica che zia maktak chu midang hne na tanga lo sia in maktak maya Jessica in mirnai in tura engi monipola coffee dor nei tu da chu apu ngal ringot khani a heta tang hian engi motak sia chu anei ti achiang reng mai amai ro chu rin hlel na thu chau alani a engma finfiana ala omlem lo thung ti chuan January ni som kumsa ni som paruka mirnai ruang chu autopsy ti ni in apuma thisen atling na sahle ti an mu chuak ta a chumai baka a coffee ina an hmu cyanide tur chu apuma an hutel boka heta cyanide thi chemical hlom tak ni in mishing emo ransa emo ko chunga alu to chuan miniturei lote bak damna hun na om to lawa tin he tur hian kan taksa a sel se chu zoi zoya ai chiat baka athar lo in sem tur dal bokin central nervous system a khoi changal veka hei wang hian thina thlen ta thwai thinin alan chwa dan po chet boi ngal wakte kai thut te le luak te ani tlang pui ani police chuan coffee dora CCTV chu en chiangin Jessica chizia dangdai takmai chuan an mit ala hle a mirnai vuina po police chuan en tharengin Jessica chuan lungai mel reng aput velo thole achang phei chuan hlim mel aron putnol thin thu an soya heng thil sang sang awang hian ani tel mai chuan Jessica an ril hle chu zol deuh devin Indonesia police chuan Australia mi le sa ani ti an chiang ta hle boka chumi awang chuan engtik lai po a liat le dai thei ani ti sha in finfiana an nei chun chun de chu omze nei theiang berin anda khom char chara ti chuan January ni som thum kumsa ni som paruka Jessica chu police chuan man ta nge in tual tha thu buai an ortir ngal boka an mana tanga thali le achen me nu juni som panga a Jessica chung tho chu rel chan ni in chuta tang chuan police chuan thil thar hriat bel anei ta hlau mai heta hian Jessica thona thin New South Wales ambulance an manager chu police ten an bakoma chuta an manager Christy chu Jessica manager ni in thariat zet in shonin Jessica chu a hrichiang man hle alo ni a chuta chuan Christy chuan Jessica chu mi maksak tak ani thu soin
huat na le I sik na a kha thu te alo soya police chuan Jessica chu mi hla om ni thein aring em ti an zot le a ani chuan mi ti nat emo tha emo a she ho lo tur thuwa changin Jessica chu mi om thadu lo tak ani thole ama ne na an thu a inrem lo chang phei chuan Jessica in tura shai hluma avo to thuwa soiboka hemi no hian Indonesia police chuan Australian Federal Police lam wapan le in Sydney a Jessica nun hlui chu chuikir an du thu an bashilta a atira chuan Australian police chuan an lo pe phal che alawa ma se Indonesian police nen anin rem siam hnu chuan an phal ve ta hlawa heta anin rem siam na po hi Indonesia rama chuan tol tha chu khai hlumin azui thina wangin chu Australian police chuan an ram mi le sa te tan tir an du lawa hei wang hian engpo rel chuak se khai hlum ani lo nan Australian police chuan Jessica case file chu Indonesian police kota a hlan chhong ta chawa heta Jessica case file atang chuan voili lai in ti hlum alo tum to thu in ziakin chungzinga pahnia chuan damdo ina om pha thu in ziak nge nge a chu mai ba ka a tho puite a vo thin thu in ziak bokin zungol ve ani thole chung khat phei chu zoroi chunga motor a khalai nursing home a sot to thu a in ziak ani hengba ka hian abial pa ne na anin chen tum po in abial pa chuan police ne na alo report to a chuta chuan Jessica chuan akar chu alo ti hmel him sak ship thu awathena ma se fin fiana thatok tak awm lo awangin an man ta lo thung ti chuan Jessica chung thu chu ko chuan jun thalai hola tanga rel tanin thali le achan ve chung zet arel ta a chung thu rel ani lai hian Jessica lama tang te chuan Indonesian police chu demin Australian Federal Police te fin fiana an vadil chu an thiam lo ani ti in an soina sa hle a amai ro chu Jessica king to lam chuan Australian Federal Police report in Jessica mi zarowa tak anim nge thu soin engthil dangma an shet pha chuan lo thu in an chang le ta chu mai ba ka Jessica che ja CCTV alang chu tan chana mangin Jessica in mirnai in tura khan saina tur atel nge ni ti fia chu an tumber ani boka chu mai ni lavin toxicology report chu tan chana mangbokin mirnai puma cyanide an hmu ngei thole khaminia Jessica umdan khan a shilvek thu an soiboka tin khaminia kofidora athlengma ta wakha thil tu manei ti achiang taringa a thianti pahni ron thlenma mini somli panga anin tur lo cha filvek to bokin CCTV zonga ahoi kwal ruk ruk te kha amak shan lawa a bek ron khailu te po dokana da in bek phena chuan cyanide chu mirnai in tur a pol nge ni ti le CCTV atang chuan intur a khoisun lai vel alan thu chu an soi ta bok ani hengba ka hian mirnai a boy mek lai po khan chi ai ang po alang lavin mirnai thi hnu a phe chuan hun tam taka a hlim mel mo tur atam zo khela amai ro chu chung zong zong kara chuan fin fiana pahni poimo tak akim lo tlat mai pakhatna Jessica in mirnai coffee khan cyanide a polti fin fiana thatok tak a omlawa pahni na chuan cyanide kha Jessica in akol nge ni ti fin fiana awm lo ti chu ani leta a chan po cyanide ang chemical hlom lutuk mai hi nei mai theini lavin Indonesia ram anga ngat phei chuan mu har salu tok tura ngai ani le tlat maya amai ro chu heng fin fiana pahni om lo hi Jessica lama tangten tan chana mangma se ko chuan fin fiana dang amamo to lo aniange October ni somni pasari kumsang ni somparu khan Jessica ungsu echo ko chuan mirna salini thina thiamno chantirin ari lo bira kumsom ni chung tang torin achung thu arel saktange nge a ja chuan Jessica chu miten omle isik na a khat ani thu soin in chir e na ani lo awang chuan adem hle a amai ro chu Jessica chu alano panawanga ala in siam that thei abei sei thu asoibok amai ro chu kumsom ni lung ina tan chu athil ti ngai to chuan anep angreng hle a mirnai kum tam tak alak saklaka phei chuan tlem te ani ome ti chuan mirnai chu anuna ahlim ve hun lai berle aparvul lai berin anuna chu diklau taka laksak anita a ahmangai apasal arifa chu karni or chaw ani nei nuwa akal santa ani mai si isikna awang maya anun pumpuya chanta hi alaina tom tak zeta wana thlamong taka chol turin akalta ani